in the vine Christmas che be kule when ye hian counseling skills atop ni kha chun zum ka chak le nangin ma se e kar top lam kum top ber tha top ber kar top lam ber kan lo mang chhota a chuta chuan kan ta na thu tha tura ka hriat le i poimo tura ka hriat hote hemi video le YouTube le social media kal tangin non cha du te non cha du le in non sei du kana ya chung chu i karan soyanga tin i counseling skill chung cha ka chu i kan la chung zum le tura so kan ngai don nia helai hian thiên thủ Sherlock ka dua luka bung ni chang riat tang hian tin chumi ram ve ka chuan beram veng tu te an oma zana an beram howan venga phula an ria chila tin lalpa van tir ko pakhat an kianga aron alodinga lalpa ro puine in an vel chu aron chun enga ti chuan an hlauta em a tin van tir ko chuan an hena lau sulang ngai ru mitin ta tu chan chin thalo em karon thena chu ani voina hian in tan davida ku chandam tu piang ta lal krista chu isua pian hun hi angtika angtik chiange anghuna chiange tin shelawa nima sela bible na soidana chon zana pianga voin zan ni somni pali zan isua chu ni somni pali zandar som pani ni somni pangani to chu tiang hun borvela chuna pian rin thu ani ti chuan Christmas day chu aloni ta atuk 25th beram veng ni an beram chu an vela an ria chil lai chuan ve vantir ko an vela an kala elpa en na ro puina ajitani an kiang an kala lelpa ro puina in vantir ko khan pathian ro puna ran keng kal tin ani chu ro puyan chuan chumi paka alti hian ala saya an vel ron chun enga ti atia chuan chumi paka enge beram veng tu te kha an hlawani tero beram veng tu te khan hlawani ma selang vantir ko chun hlaw su pathian omna pianga le pathian kalna pianga le vantir ko pathian in ama vantir ko ati na pianga chuan hlaw su ti ni zel mai ni avaro puyem kan hlaw turani lo sia lo shatir rani masa chu ka soi tu ni mi lawa masa kan soi peng ani chu pathian omna pianga chun hlaw na re thina mangai na thin ti hi tun kum top kha top ber kar top ber kan lo bang chota ka zo tu chu inun entingi lo man January ni khat 2018 na tanga December ni somthum atha top ber ni somthum pakhat khen hian inun nge lo man emo December kum top kha top ber ni ma hian chumi khama zong December January atanga chir thlanga November thleng hi inun tingi lo man pathian ni lo ring pon ni lo thaya pathian ni lo hmangai em lo thei boka tero ma se inun chu thian omzen nei lo pakhat ma zugum mi lawa nangman omzen nei lo ti thu ro chon thu san lo dita mishing hian siam tu kan nei sia tilanga
anh vang mo science ho chuan kan DNA te kan region kan om chan kan pian chan machine kan ni chan ko vel kan om chan ti te blue planet te me hi ke nge life source nge nun na om ai mi chin nun na om na ni lo ti chung chang te ta ni ma selang kan DNA structure zong hi random process ani lova I chemical emo I thil nung lo ron pung kho matanga thil nung ron siam organism ron piang chu khatanga machine taksa ruang am cells tissues ron mang ron siam chuak zong hata tanga tu tanga ron piang chuak ang kan ni lo wonderfully made and fearfully made kan ni maktak le ro pui takasiam kan ni chu kan sha ta point wa me ka DNA ka vun om dan tur te ka mit om dan tur te ka samrong tur thleng ka vun rong tur thleng ten kan mi se tur thleng in ka DNA structure hi min duang chok ani chung chu I random process ani thailo sia wainya kan soi ma sadu ni random chu ka shenga thilo om ve top mo ruat lo u chong silo tla ve top um ve top masela random process ini lo zia chu wainya hian you have a right will freedom to think freedom to speak in ai om zia chuan I du soi thaya I du ngai to thaya mo I du le ngai to lo thaya I du le ngai to thaya tu ma ni ngai to na kha an ron limited sak lo che I du le tu lo a ai nya ta ni chu chuan random process chuan ka du ta na om turin phalna nei don lo random ani wangin mo I du lo apiang khani kan thlang me don ni mase magdo me chu mi shing hen kan nu na kan accept lo chu kan nu na hian kan poma kan nu na hian kan accept lo chu kan nu na hian eng ma chu khleng thei mi lawa chu mi chu kan nei to lo ngai bok ta ni kan nu na hian I kan phal na lo chu eng ma khleng lo ti chu ka zo na le chu eng tin nge I hun January ni khata tanga November ni to khleng khat eng tin nge hun lo man tin nge in ni lo man an tin nge tun Christmas I man ni tum an tin nge tun Christmas I man ta ti zong te chut chen lo ngai le mai ka lo ti I chuan ta chuan chia le la tin van tir go chuan hnen na lau su la ngai lu mitin ta tu chan chin thalo mom em ka ran thlan chu he thui kan ngai hnu to tro mitin ta tu chan chin tha mitin ta tu chan chin tha ma se pathian in tingi lo ngai mitin ta tu chan chin tha an tinge pathian in lo ngai pathian chu ngai to la Philippi bung hi an kan mu khatro bung hi tha kha kan nga pathian chu ama le ama aron in ti ruwa kan ni ti kan mu om zia chuan kan en lok nga luka bung hi atang hian hi Philippi bung hi kan chiar sak lo chenga mishring anga Philippi bung ni chang sari atang hian mishring anga lo piang in boy anga ain siama ama le ma ain ti klom ta zo ka ti dan bung ru ka tang hian chang ru ka tang hian chela ani zong in pathian anga oma pathian tu ka om lei thaya ruat lo wa ti om zia chuan om zia chu pathian tu ka om ni lovin pathiana om pathian ani na reng kha a halel lo wa ti chuan ama le ama aroin ti ruak ta zo ka ti english chuan empty himself ati emptied himself chu ta chuan ama le ama aron ti ruak ta zo ka ti chuan mishing angin boy ang aron piang ta pathian mishing aron chang chu thil theilo thil enge humiliation ani om je chuan hwat khala thil enge ni theilo am thu kani om je chuan ni ma sela pathian chu tiang chuan aron om tlat si ani pathian chu tiang chuan aron om tlat si ni chu kan share ta poi mo khop mai mitin ta tu chan chin tra chu voina hen thil tam takilo ti so le ta ya mi tam taki ni thil ti so ka takin
anh lâu tiêu số thấy cha anh lâu judge thấy cha nè nhưng mà sẽ là chân chính trả chuẩn judge về lâu cha đi sẽ tụi nè mi tin ta du chân chính trả anh thu nghe rồi thế năng ít thiềm lâu thu mi rồi thế năng ni lâu về ít thiềm thu rồi thế năng du chân chính trả nè ti dik lâu mi ni mi này thiếu ti số em mi rồi khen đón ni lâu về mi tin ta du chân chính trả nè mi zong zong sim du Bát Thiên mi zong zong sim tu ra du Bát Thiên chuan itanin thil tha lo chu ron da don lo ba thil tha chu ron da don ne mi zong zong ta tu chan chin tha Iso Krista ron pian khan le langi ron pianga athi pon lel Israel te lel Juda te lel ti ala injak tral mai athi pon lel langi na thi lel thi nam chon thi lo mai thai ase lel angin na thi tho apoi mo chu chan chin tha hi ita na ni helai itiene chung random process ni lo pathian siam ini awangin chanchin tha hi ita turani evolution tanga chok ni lo pathian siam ini a pathian chon itan thil thatin reng aduwa chung chu ita turani judgment ani lo pathian chon adjust don lo che pathian chon angai dam zo ka che pathian chon angai dam zo ka che roma khani lo en chuan dan chuan thiam lo chan tira ni ma se khongai na chuan thiam lo chu a u ma thiam chan tir ta a thiam che khan pathian chuan thiam chan tir che he khovelan I so hi thiam I so hi rong kala san chu thiam chan tir tu ren kala thiam ron chan tir nge bo bung che chung thiam chan chu nang ma ba in nang man I lo ringa I lo pom chuan thiam chang chu van chuan chandam na felna hlimna lomna damna ita thiam lo na judgment guilty kan ti zong zong hi ita ni lo chu chu she tangai ita ni lo chanchin tra good news chu izalen ron pong tu ni ita na thil tha om ron soi chu tu ni ti hi shareng che chu chu chanchin tra ni chanchin tra chuan nang ma atanga thil chia aron por chok non lo wa pathian atanga thil tha in rong khung changa chung thil chia chu aron tilanga nga chung chu ape bo sak don che ni zona bung kha chang sam hi pukwa en te pathian beram no khovel sol labo tu so english atanga ilo chil chon ti chon en sia kang khovel sol labo tu so khovel sol labo turin I swar kala chu van chon I swar kal chan hi itan liao ni mi mal tin tar ni personally ni chu share da poi mo ni chu van chan chin thalo mom em chu itana chandam na kong lo in hong ta ithu itho cho thei lo chandam na lo ta irin mei a ilo nun pui mei khan chandam na ilo ni ta ti khani ithil ti pakhat ma tel lova pathian til ti zong kha ilo pom mei kha lo ni chu van chuan chan chin thalo mom em chu thiam chang ni a pathian fa ni a pathian lo mi ni a thiam lo chan na rang rang nei lova ai anga sol po ni la pathian ni ngai dam vek cha I so la lak ta ka wa khan chu simple gospel ani a lorin mai khan thiam chang ni a ithin lunga lom na na satak alo piang nge yam lepan ma som chero se alo me